Lomakim ziak tu lian sai lova chan khatna lan khatna khokar kong lam lian sira hian meche pakhat liam tuar pomin tlangwal pakhat rama hi alo pai phei nok noka rama thom hak chu a tret hne nuwa hati hriat takin a thahuam huama meche pom chu dimte in le a ngata abula a thut chil ngala rama chuan kanu I harem thlaphang reng su o lam liana kan chok chho to ania atia ramanu chuan chaw o takin rama mama I hliam velo emni engtin nge min lak chho thei jok atia rama chuan kanu ka van neya hliam na engma ka nei lo kanu fain kan van nei hlo ani hi atia ramanu chuan midang engtin nge an om lo ti fata rama chuan midang chu an thivek ni in ka hria kan chuan a motor po ain so chena sa khop mai tin a changa ramanu chuan avara thlak te lulem engti a cha sual mai nge mo kan ni chu o kan tlan niam lai po ka hrelo ka ti rama chuan kongkoi a kan tlan ngil ta berni na lang ang te thut ema tu ma chang man lovin min diam pui dial mai ani ome ramanu chuan ka tuiwa hal em tui om hnaiam rama a han ti a rama chuan om hnaie kanu solai luka so om ka choi sakang che ati a ramanu chuan min va choi sak mai ro nang po itui hal viau ta ve ang rama chu thawa akala rei lo te a mau theia tui king in lo kir le a kanu tui chu karon la e ka in ti rang che o ti a anu chu han pom tung dewa tui chu atula ramanu chuan tui in zo chuan awa tui te reng em ka har song mai khaile mama min thut thala tran pui tu som ni kal don nia kan pahnia kal chu a boi thak lu tu ka nge khuwa hnai to boka nangma in han kal mai la I thang rei vak lawang atia rama chuan anu tu in ban chu a han in vele te a kanu khuwa a hla to lo boka ka po bahlat mayang cha chu atia ramanu chuan nilove nangma in han tlan wang la a thazo kang ke chu ti hian kalo om mayange atia rama chuan ani le khuwa a chuan khan tlan wang nge ti pa in anu chu amut tha a ka kalma in tui ka walak sak le photang che I tui lo hal takin atia mau thinking chuan kala reilo te a chuan lo let le a anu bula chuan atui choi chu ada a hei o kanu tui chu in ngal du em atia ramanu chu chang ta hau lo maya kanu a han ti a anu chu a han soya kanu a han ti le a ramanu chu lo menga mama ka chaw deuh thut mai ka ti tui kha mi han tul le te rama chuan tui chu a han tul le a mai te phi fai saka ka har deuh ta huaye ka ko chu nam ka sona deuh ani mai o mange o ngoi te mama ikal ma in thil hril cheila tha in ka hria in hril na hun kan nei to lo takin atia rama ero chuan kanu thlaphang ma ta che I chaw ria tin ni hi I thale vat mayang atia ramanu chuan engpo ni se mama thudik tak I hria da hun ta in ka hria hril chaka tum fo to thina ma se ka ngam thingang lo ani rama chuan kanu chatiang taka ngam lo tu chu ngam om lo chu I hliam tuar taksa chak lo lai ber hian min hrilang mo han ti a ramanu chuan ngam lo thei lo din huna ka ding to si ani hi ma se e mama thudik I hriat huna chuan inu hi min va musit donem ati chuai raya rama chuan kanu min hring tu khi ka musitang chemo musit oma ilo omani point kalai na jok tur che ani lom ni nang hi lo om lo la khovel eng ka hmulo wanga min choi lian lo la fa sha riang vai mai ka ni don sin kanu thudik chuan kanun ala don ani em lo chuan min hril tim mi suang che ti in han thlamona ramanu chuan mama ani le ngun dewin lo ngai thlang che o ipa chanchin ka hril thin che kha dot vek ani sin han ti chuai raya rama chuan kanu aeng lai nge dot ti chu ramanu chuan vai khan mole ipa ne hian ni po kai nei hlei nem rama chuan chu ki chu son ka lo ni mo han ti a ramanu chuan I thriat chuan awa chun don tak che em ma se khan soi tlang lo nge tui kha mi han pele phot
te o han ti a tui chu han in le te a ipa thi dan ka sei thin po kha dot vek ani a ka thin dung chu ril taka phe chuan ipa hi aladam ngein ka ring tat ani chu van chuan lom thu dik hril che hi tul ka ti ni a han ti a rama chuan ka pa chu aladam mo kanu a han ti thuaya ram nu chuan aladam ka ring het tata zong chuak tur ring ka du che ani ipa chu aizola cheng san siama jin ve vak thin ani a kan khua local chuan kan ina thleng thina kan in nela kan ngai na tol tola atopa phei chuan kan che sualta a ka pai chati hriat tir kha na hlim khop maya in nei arot sa nge nge a ma se atiam angin palai mel mu tur om ta si lawa ama la chu a re ta fang mai si a kinin kan ngai ven ve don la chuan om na veng po kan la hriat sak lo top maya zun ngai na tak mial po kan hriat lo vani ti chuan ka tul pui ta chen hi ati a rama chuan alo ni tak chu ani le ka pa hming sei thin kha dikem sen ani em ati a ramanu chuan a hming chu sen ani e sen a ti in kan ko mai thina a hming tha ni le ni lo pok ka hrilowa ming dang ani hria kan om lo bok chuan azon chua ati har sa le zuwa lang mama ni khwa lo min tingo tang te ro hriat chen nei lo laka at chuai raya rama chuan kanu nang chu ka dem lo che ka pa ero chu ka dem ani ngai na der thang valin ejon na le kopui mi ani na chu toktara manga imit afin mai na ok ta che ani mai na ka ti ber jok chu ve khat pian ve mana mangai na derina ashin kalo ni kher hi ani ti a ramanu chuan nilo mama ipa hi ring chela tu kani mangai na der wanga min thlo thla ni in ka ring theilo har satna inge motakin atlak buak ani jokang kala soi zo lo ngai thla zui zel te imo chumi hnuwa chuan kan khua chu tuna kan chen lama hian kan pem san ta daya chuti kan pem hnu kum khat vela kan kholui lam atangin le khathun zor deuh mai hi alo thlenga chiar po a chiar mu mal thei to lova ipa ron thon ani chu a hriat thei ruaya ma se me aveng ming zianalai chu chiar tlak lawin a zor sia a thuron soi po har satna ato thu le in nei ala du thu ani om takin angai ruat theya a lekha hlui to nen chanlet nge na hriat lo nen keila ka om dana ka lo lung oi ve to tho bok nen ka ngoi chui ta mai ani ati a rama chuan amakin a khir hlom tak ani chu engpo ni se kanu kapa chu lo la dam po ni se zon chunga in zon chu kher nga in ka hrelo a hetia kan nu fa alim taka kan om dun hi to kolom ati a ramanu chuan mama ai hrelo ani ka kal san trep to che a ka kal san huna che imal lu tukunga sin pathian ka dil na min changa chakna min pek awang chawin heng thu hril tur che hian kala dam ram ani hi ipa chu jong chuakala ti chuan kadang varo em han ti le ri thina rama chuan tuitlem han tula ti chuan e mama ipa chuan ke chuan ka thi don thlengin ka hmangai rang ti mi han hril sakang che o ati a azoi ta noka rama kanu min kal san ta mai mo a han ti a ka pa chu ka jong chuanga I chumin cha chu ka hril molang ti ka thiam che o fanang hel te u kanu tharau hi lo hruai hong cheu o hen khoi thak re thei tin reng tura he khovel thaler ni sen san noi dang ro chara wak chaw nu hi nun na thing dai hlima chuan chol tirin nun na sik tui thiang lo don tirang cheu kanu I thi nuwa dam cham tu min nu chi awang kalome I thil min cha hi ti lo thin thei ti lo thing theya ka omani phot chuan ka hlen chuak anga kapa ne kilama in tok masa ani lo chuan I thumin cha chu karon hrik nge yang ti ka tiam che ani ti hian thamong takin lo chala tranpui tu som tur chuan ka kal san tong che anu chu a khu thradewa a kal san ta a lan ni na thingtlang khua in pakhat kota hian ramale in nei tu pusiama anoin bia a siama chuan inu lo boral ta mai chuan thindung awa khoi vele inu khazong miril rungi le mi pui soi hlau mi tak ngang kha ani a angai nat om ria wa khangai thu ka hi ka sei thin asin ming dang anei le nei lo lam chu ka hrabi khau lo mole
an ti a rama chuan in khuwa ka lo thlen china mi ka zawt hnem ve to na a sian ati bak mingdang ani ria reng reng kala tong lo mai hi a ming tha po chu alo ni mel ma na le ai nga po chu ni se I chan chin hret ang chu min hril ta che pu siam a han ti saw sawa siam a chuan mel fel tak pum ro a po pawan tlang tak ani khamole zinwak reng ani awang kha nge ni among asangin a khoi local reng reng kha angal chak fu maya pasisel tak po ni ang han ti a rama chuan ami zialam te lo ti le wara siam chuan social kai lo takani a thil phal rawa a puisa po kan bat sak fo hlom mai a hna la kha tha a san siam po kha kan dung oi pui viau zelani a han ti thuam ma rama chuan ani le pusiam kanu nen hian a in kopra yem a han ti zui le a siam chuan inu te in kha a thlen in bera ron ne wang khan in mel hret tu shima chuan a in shrei tok fang viau ang chu amai ro chu khutlangin a in mel du na kha kan hret puim ve me kha chuan an local thui hle to ni turuni mi je in hret sak ton tur khop chuan a in kopra tok ve te me wang ti a rama chuan chute chung chuan ka pa chan chin chu kan hre to em loi si a amak ngding ka hria a han ti chuai raya siama chuan ani khop mai thila kal tlon lai hi zongin engkim hi a chiang veke mo kan ti a kal tlon lo che hian a chian lo zia kan mu thin ani hi mo ati a rama chuan ani le pusiam ka pa hi ningdama ala om iringem siama chuan ala dam chu ka ring viau mai khati a re tak a wang nu khan tum kha chu ai zola mu voi in ke hria ka chen man ta lo ani engde khole khatiang patai ma khazong atluang zel ani phot chuan a hlo tling thokhat viau in ka ring ati a rama chuan dampo ni te ring ma se son chu chu ol ai vak lawang le ati a siama chuan ol ai vak lo mai thei amai ro chu ka soi to ang khan atluang zel ni phot chuan ai zola sana siam na dor hongin emo om ve nge to in ka ringa sana siam na dor phei chu ai zola tam a om kher lawanga a son chu thei mayang ati a rama chuan sana siam alo ban san to lawang mo a han ti chui le zata siam chuan chu thil om thei takani sana siam aya hlok jok sum do na dang enge po alo be dai thei boka chu wangin ngai tu na zaw jok manga izonanga yang kan rin lo le be se do lam ta ya po mu chuak nol mai the nia ati a rama chuan a zon chu enga po lo ni se aizola omchil lo chuan har salam dewin karinga aizola la chuan beltur melriat bulfuk tak nei mi mai boxi lo min pui theina nei mi lo mo le pusiam hanti le a siam ba chuan ngoi te rama chuti ni chuan mi ina atu la piang thok turin om pem mi patna mi chna sui chong lovin hanti thuaya rama chuan aizola kom thei pha dot ani phot chuan kapayang alo ti a siama chuan anom don mi lo nia o chia hlo din hun chi ani mai han ti zui chata rama chuan ka hre mi lo alo ti vele thuai boka siama chuan chuti hre lo chuan suaki te na i khosamai don emni angle om pui tur tlangwal fel de mi hanjon sakro ati chen meya iom pe chuan an lom khopang ma se ka soi to ang khan anuam lawang ti chu chiang sala o an ti a rama chuan an chung kwa an chang chia deu wang em ni chuti taka soi hupur om le an ti a siama chuan chang cha su an nu pa bak fanu pakhat nen chuan omasin ama suaki intilal toklel om poi soi vel wang ti hriat reng reng an pa phei chu pathapui ani ome mu po kala mu bik lo an nu pa in kam ding an nia an fanu in le kha at zero box sia in lama na thok tu tur an mo ani ber ome ani mer shena po ala rei hle ni kum khan ama suaki ro chu alo zina thlen ina min ron manga chuta tanga in hria chu kan nia mi soi ka hriat tu dan chuan tuma an om rei thei lo ani oma adikang reilo te ke shon chung mai po khan ami zia chu kaman mai atia rama chuan eng po ni se bultan na chuan a thatok thawang chu kapa ka chon chhuat thena tur ani phot chuan eng ang hriam po khuam tur ania lom atia siama chuan chutiang tumru na ru chel chu lotlen na bul ani reng ani
ipa chun chua chu ana mai lo ta viau ve anga ma se beidong lovin zong ngat la ala da mani ngat chuan hlotin hun zong ila nei mo lang humti a rama chuan kapa hi nungdama mu nge ken be sei tlatani ati a nupui ila nei mo lo mo kha siam chuan han ti a rama chuan nei lo ani ngai zong te nei lo enga tinge a that chu hlot le ni tum nga ni nga chuan me che hmangai na laka in veng film khurang che han ti a rama chuan engwangin mo pusiam ati le a siam chuan hmangai na hi thanga ni ngai idai per hlau chuan in kong a khailing let zo vekanga itum lo lama ikal da ange chu wangin I hlotin ma chuan hmangai na atulu lo turi thilung ti khau ta tang che ti in han fuya rama chuan ithumin ron chu ka hring nge ati a siam chuan kite chunga lu dila thingpu in pa in ti zui te ang suak in he na po chuan dekha ka che sak che ngai king hal don nia ti pa in ramadara chuan ko a rama chuan an kal phei pa in dekha min je sak thei chuan ati jiang watang pan tur dik tak rom pan fu hlau chu awa nei thlak kher mai ati a in chunga chuan an lu dun ta a chan hni na lan khat na aizola feng pakhat lam lian saw vak lo le lun vak lo hi nula pakhat khumin aron zo meka jin ip lian ang reng tak hi ak nak naka thil hriat chua thut nei ni om takin a ding chata a in dap vel ruaya a ip a chu a ngata a honga man mo takila dap rok roka khu mi chuan oi engtik lai nge ka ti bowa khoi atak chuan tla ang mo ka hmu le lo vei chuan a poi te ang chu ka wazong le te ang a zia lo mange o ti a ip chu a ka let le a thuia kalma in ramane na in to ka kapu ka thil ti bo I lo char me lo mo ati a rama chuan char chu ka nei nge ya tu ti bo nge ni phei chu ka la sabik lo a enge I chara enge I ti bo ve ka por sa lo mo le me che poisa ip ni om tak chu ka char nge lom tak mo awati zia ve engrong nge rama chuan iti bo rong chu sei phot ro le han ti a khu mi chuan adumania aruk in arang deuh a sir kil khat ka di khem hlek bok rama chuan ka charnen chuan ai mil vio chu mo le iti bo chu eng tiat vel nge khu mi hedi tiat vel hi ni yang ti in alen zo om vel chu akutin han en tira chuta rama chuan a ita nge ni don chu ti a aip te tang chuan han phora hei hi ni em han ti a khu mi chuan limel takin ani che kha oi ka wa han lom tak em a chu a han poisa alaki mang ti ro ti a rama chuan ka hlepek lo top mai ati rang jang nge om khretlat lawa chu ba chiar box si lawa ka suk bi thua ringota ka phor fan pa ta lo ni ti in athil chhar chu khu mi pe a chanchin buwa chu ka lo ril ru gidek mota kain muhlau chu ti zia han ti chui chata khu mi chuan kalom zia hi chu o nang kherin lo chalo la chu hu po ka mule le lo mai the ni a han honga a poisa ta chu phorina han endik vela engkim ngai na lo la om kim thlapani hi poisa engzat engmazat pek pa in ho hei hi lom suina min pom sak ro oi ming la krasi lawa hanti a rama chuan e khoi angai lo kal lo wang kalo char lo le ken tong rem chang le zel hi alo om to na inga yang ti thena khu mi chuan chu tiang wat te jong katan alo om dan mi hret pui phalak phak lo ni hi kha tampo ni lo hi latak ro tin rama ipte a chu thun luya rama chuan ithil phalna chu katan alo om tok em a kala don lo aipte mi chu phora khu mi kuta chuan va me bel lui vele tangata tiro ikalang I phi kalo akange ti in khu mi ip chu a ka helam pan tur ni ve tho lom ni kha han ti a khu mi chuan itlong mai zia chu o ani le kalom tak zet ani o ming tal chu min shil lamo le han ti a rama chuan ni china min ko na kha ka min chu ni mai ro se han ti anui chungin ke ni yang tar lam hi chu ka pu ti hi ke me berani hi mo han ti a khu mi chuan nui chung bokin mel shed lo ko na tur hi awang ema ka pu ko ti mai ta che ni kha a iti dan ve hi mi pe her tral tum mai ka ming ka shil chenga e ming min shil ve lo thei lawang ke chu ka ming chu khu mi ania han ti a rama chuan khu mi mo purina fanu
ini hial lo mo han ti a khu mi chuan o ni e rama chuan khu mi ni tak tak mo a han ti a khu mi chuan ni tak tak ang chumo le engting nge irin ngati nge irin hlela han ti a rama chuan injin kha tu na in lo thleng ti na em ni a han ti chui zata khu mi chuan lo thleng lo ila min hmudon em ni tin nge kan jin ti hriat min hrelo emo ka ti asin a han ti a rama chuan kar le lama lo thleng tur in hi lom ni a han ti le ngata khu mi chuan nia kan program kan thlak thuta tum ai hmain kan lo thleng ni hi kan jin chan chin te chu hriat mel hiau sia ka van hrelo si che em ve o hain soite a han ti a rama chuan min hrelavang kai hmu ve khatna lom khumi inom pui thar rama kania in chi bayang miang han ti a khumi chuan akade howa o ni tak mo kan jin hlanin lo thleng ani tak chu a han chi bai le lop lopa awati zia ve nang kher kher lo ni chu avalo ong ve uram ma se kan in chu nu mi tingu lawang a ham ti a rama chuan enga nge nom lawang tiro ikalang inu chuan an lo be sei don ha lo chenia han ti a khumi chuan kalpa in ein be phei zela nia be sei lo topang be sei ang ve khian thi hlia kal lem hek lo le atita a lan hi na purina ina thutna pindana chuan purina nu pui pisua ki hian thutlenga thu in thing pui no alo dom meka pisua ki chuan rama local te ati rama chu lo luta inge ni ka pi han ti a suwa ki chuan thutleng ilo vel hi isu lai ka vasalo ve isu to em ni han ti a rama chuan khumin alo ruwa ki ruta lem lo mai ati a suwa ki chuan khum hi ring lel tuka a thalo ru po a ru fai ve tak tak nang ru thale la tha ang han ti hluka rama chuan ruk chu a ru luk ve ve wasin ka pi han ti a suwa ki chuan chu po ni se ru le reng reng te han ti tra la rama chuan ole a chuaka a ru fai na tur pon king lo lut le a thuthleng a ru mek lain khu me lo luta o uram ka ru fai me na nge han ti a suwa ki chuan ru le ro ka ti ni kha izara ol phe ta tuma ka ngai dan ni lo ati a rama chuan a ru zawa chu atuma rama he no hi senghal ta thin che vo in chu pon ka da khom so ilo se fai don nia fai takin ati a rama chuan ole a ti maya khumi chuan ida vum thur samo kanu awa hu pur om em ve ati a suwa ki chuan tangwal tan eng thamani hle nem poisa phora kha he hian chawdora sabon valei lokang che ati a rama chuan ole ti in poisa ala chuaka poisa ala a chuaka khumi chuan kanu chu itil tuk thit e mai hetiang zangin urang po in atlin le chung lowang han ti thuaya piswa ki chuan mai maya rama hian rok po a hlo zo me na emoni cho hero puisi a han ti a ma se khumi chuan nga nge a hlo zo lo wang ni kan chhor hlum lo chaw ani mai lom ati a piswa ki chuan chutiang tong kam te jong manglul te su ama rew rew na hri ange itulu lang so fekang kan pui kan puye te khai lo ti khang lang emoni ka puye te khai lo ti khang lang emoni ati hluka khumi chuan pui lo lamani hleinem engma ti lo fa omot chu thabik heklo pasal nei te po kan la du venga thiam nei lo luat tuk chu aza thlak deuh tur sin han ti a pisua ki chuan le kha thiam san phut te chuan engma ti angai nang alo ti thuaya khumi chuan chutia nun rock ka pe jong ani ve lo eng ang le kha thiam sang le nei nu po nei la a tu da piang thak bor thei ni ka du ati a pisua ki chuan chutia ni hrim te chuan le kha zir malek la ti ni amule ati a khumi chuan kanu hi wa han ho mai mai le kha thiam hi om ol na ne mo iti a mi te chuan na tho thiam nan mangani ngai a han ti thuaya pisua ki chuan khanglang tak te chuan no pangzok in thil ka hrile te mi ti ve ka hriat chan ve poi hriat lo hi ati hluk maya khumi chuan ingai dan dik si hek lo ti ve la romaya suwa ki chuan chutin min nial zel fashion su tol boro ka ngai thapi lo che ti in tumbar chungin khumi chu chuaka purina lo lut ve thunga purina chuan rama hi khoya nge om han ti a
bisua ki chuan sabun lei turin ka tira alo thole to mai thei han ko chen te han ti a purin a chuan tleman dak chok dewa rama yo me mathi a pon lama tangin rama chuan ome ti in lo luta enge ni kapu aron ti a rina chuan rama voin bazar man nge ma han ti a rama chuan atul chuan man mai om tak alo ti ve thoya bisua ro chuan pon suk tur tlem zong ne ya asuk zo chuan a chuk manang chu alo ti thuaya rina chuan ni man lo deuh le nak tu ka po le alo ti a ma se rama chuan voina po ke man thovin ka ring alo ti thuaya bisua ki chuan man nu tu kang pon suk tur at tama om lo kha to ti a purina chuan chuti chu bazar la ti a poisa phora hei hian I thomno tur valei ve ang che han ti a rama chuan anga hlei nem thomno chu kala nei lom alo ti fata bisua ki ve thunge ro chuan in cheina hun hi anei dem lo viawasin alo ti le hluka purina chuan kain dai deuh la yai le lo chuan ita cham lutuk palange kha la photte ti in poisa chu pe a man huna I bazar don nia ti in a cha zuya rama chuan tim deuh dai hian poisa chu la a kawan lom vele kalo be sei phak mi lo sin ani le kalom mi o kapu han ti a suak pisuak ve thung ro chuan pon suk turing a ro puisia I bazar man ngut na mo han ti a rama chu chuaka rama chu nu ve le chuan poisa te hi kan tuisik man tak hiau wa ati zuya purina ero chuan iti dikalo tuisik le poisa he chuan ang viau renga sin tuisik tel lo chu kan nung thei lawang hian poisa tel lo chu kan nung thei lawa cha chu ani hi taksa tui halti renan tuisik kan man angai angin kan nun tui halti renan po kan chelek bar chu poisa ani vele a tuisikin thil sak atinem thin angin poisa point thinung sak atinem thin ti po Israelom tuna po khan poisa tlem te khan kan chung ko mai kan phi fai le don ani mai an lom han ti a bisua ki chuan chutia phi fai ngai kho mai bal kan nei ka hrelo ve iti ve mai ni alo ti a purina chuan hrelo reng ang mai ma a in an fian tur dar thlang lai pui voi duai lo chopini to a imit chin san tul zel lom imit imen ve me huna jong phi fai tur chu ila mu ve mo lang thomno leina tur poisa tlem te kan the chua ingai mo ani chuan pathil ro mandan phei chu rilrem zong awa hanit on lo na sa em ve o han ti a bisua ki chuan in thil moi lo ro man le tak tharok le han ti tur maya rina chuan mihring hi chu pathian in min siam hang reng a hian ramsa te anga tarmol satlia kum khuwa tura duan kan ni lova mason zel tura siam kan ni theu maya han ti te a bisua ki chuan chu chumo oi thil ro man chu han ti a purina chuan chutiang kan ni awang chuan mi masona dal tu ni a in pui tu ni hi a fin thak zokin pathian rilrem chong takpo ni nge in langani han ti le a bisua ki chuan eng chu moi ro mana alo ti le vata purina chuan rama po hei hun tha nei lo chungin ain zero chove shama college lu thei tur kopin na hlotling chhoda mai chu ani a han ti dek ka bisua ki chuan ka hrethiam rama hi college lu ti retum ril ru pek ani mo ifa pa emo iti taro pek ani o mange anin college kalin tunge in lama na rul thokang ke chuan ka kujung tang pakhat po ka phut e don lo ti hi lo sharingot ro a han ti hal tura purina chuan khai e ma eng khating wata ti zel turam ni college chu sana kalanga in lam na tur de chu chunna thok mai don lom janna wa ti tur em on chon lo hi uti a isuak ke chu a thong hata mi po ron e lo wa chu tiang ro man nei le lo ni le ngot thin ka ngai dan ni lo ti a purina chuan ingai dan la ka tum hlei nem ka ti fel vek to a ram ti lo ma la ka kal tlang pui tho don ti ve ta a pisuak ki chuan tia lekha ajir san zel chuan a ril ru a chapawanga chhor thei lo hun kan la nei nge nga matric lo exam ve khang lang ti to na ma na kalaya aya sang sir tir la tum tak zel zong kan chung ka ma khoi thlir lo ani han ti a purina ve thunge ro chuan nangma thlir dan dik lo wang zo kan ni chu kan chung ko ham thatna na midang ra be chinga tuma kan ko re the lo reng hi rama hi hedi takin do thei lo pe silang chuan ani point min chua san le dai tong chu in siam that lo chuan rama po hian tin lo huna la nei venga
kan chung khotan bok hian ania lapoi le ang ni a han ti a pisuak hi chuan hetia lekha zir san zel chuan min na chu san tho thawang a han ti a purina chuan chu phei chu ni po ani famiang ma se chua chana zerin ompui tur dang mu kan ol samin kan har sat don ani tuna kan chung khodin mun thlir mai lovin kan la mu phak lo thleng han thlir ngai thina ni han ti a pisuak hi chu zawak loin an ni hak haka ha mai tak che hian i chu fing hriat ve te hi zong amol mang thin te thiam chani tu me mai nial hne chi ni lo ve i tu nu rama chu fa pa tan nei lo la ti nia an point an deuh ro hi a tin a chuak taw ta ngonga lan thum na chauka a raman chome alo buat seya khumi lo luta khumi chuan uram kalo puyang che o lati a rama chuan angai lo khumi har sa hlei nem lo mai ro inuin hau mai tur chenia ati a khumi chuan pui tuma thut ve pa in du lemin hawang miang kanu hi jong mi mangai viau na a kata na thatu ri shemol hiklo ti a rama chuan khumi chui fel ngot me engma thok lova thei rang si ti tu ri da broi reng jok maya yen ton tlak ngot in ka hria ati a khumi chuan en ton tlak te mi ti en ton che a kan zir chho ve ani chau zo khi uroma chu amak ka ti thin ngot me che kan in shom te lul nen hian lim om tak hian i om reng thei maya a han ti a rama chuan in chu he nom thot lom le a mun ma nuam si asak manga fel tip chep si bungru achang kang si hei lo liam a han ti a ma se khumi chuan peti dik chia hetiang chung ko shom ka ti na hetiang chung ko shom ka ti na hi zok tur hiania kan in hi chu a tha in nom te me mai a chenga te ro hi chuan kan zir hlol si lo ni hi chung ko in kan zir miao lo chuan heng kan bang cha thapui pui te hi nge tang kai na tong kam vin le an la ti thang khok tu chau kan in chung hi bungroman tam pui na khatna a chung ko hlim na kan tlak cham tlat sia wangin aruakin aruak huain ka thin chu wang chuan lom thua san lawa het chen yom thei hi mak ka ti ni a han ti a rama chuan chuti takin sham ko ti hlei nem ipa ka chunga a tha ema zara college sial ka zo ve thei mai donin alanga chuba ka nangi lo fel le zel bok sia nuam ti in ka hlim viau to zo ka sin a han ti a khumi chuan nangma ni sir ema wang ani hi i hlo thin chho zel zok hi ti tamai mai la college sir sofin sarkar na von ve ta la min chua san mai don em ni angura ma han ti a rama chuan nui devin min ding deuh to em ni a han ti a khumi chuan fiam thu po in soite su ingtik ni ai mo chuan min na chua san nge om sia ka hu phur lok ngot mai a han ti chuai ra ya rama chuan kein chua san chema ila om pui tur dang thadeu tak in la nei le mai nga sin han ti a khumi chuan chulamani hlei nem ko har tur zia ka soina ni chu ram han ti a rama chuan ko har ta chu ti du e a ka chuani la I min thei thei lawata ka han ti le a khumi chuan nangma ti dan tur ni chui sui ki chuan ka thei hi lo tur zia che hi oi uram zak thei lo min ti om ilaka ka rel ruput dan ka in puan ta vek kan hi chu a han ti a rama chuan khumi ki te dul la ka chu tiang ril rui lo pu chu ka be se phak lo lu tu ka ni a ka lom khop mai ma se ke jong i mong hian van la ya tlang mai leina pakhat ma nei lo fa sha riang vai saruak mai ka ni hi kan din huna in thlap ema ka laka i ril ru i sen hi dikin ka shelo a han ti a khumi ro chuan uram chu tiang zong in ken ka lo thlir ve lo sin I rin om na te I tum ru na te I do the na te hi ke ni chung ko sum me zong a hian a let eng mo za tin na thu su ok ani na taka chuan I taka hian te chemin ken shezok thin ati a rama ero chuan heti tak maya ingai tlom hi chu ingai san ong ka ti tak sadani khumi ama ero chu I thirang hian in le pa ten an thlir pui ve pakher lawang chia I te fun man hi an mang thiam ve kher lo mai the ni han ti a khumi chuan chu zong thil chiang sa phei chu ni alom ma se an ril ne hun kan nei mai don lom ni han ti a rama chuan I ril rulen dan tak te hi ma se khumi hun ne hian kan vain pel sol si kan hun man ne hian avain pel sol si han ti a khumi chuan ni don take uram min ngai dam ro I ma chu kalawin ngai tu a midang ngai tu na chang kalaw sha hau lawani ka tlai du dewani
ti in kaltumin a thawa rama chuan khumi chulamani lo ding te khumi bana chuan a vuan dinga irin angin tuma anom lo ma se ati a angoi ta dai maya khumi chuan engtin mo uram soita che a han ti a rama chuan tuna chuan ni lo khumi min ngai thiam te khumi awan na chu thla a in dom kuna a thohal hala khumi chuan uram engtin nge ithin ka tina ni chuan min ngai dam ro aron ti a rama chuan in dom kun reng chungin angai na ka phan shelo tak khumi rilru ka tina ni chuan nang zo khian min ngai dam la ka om dan hi ngai thiam hra mang che a han ti a khumi chuan uram ithin nung kap tu engeme omem ni omani chuan min hrilla pui thina che ka nei bial ma na a han ti a rama chuan khumi ka lom khop mai ma se ingai tu na hun mi pe phot te a han ti a khumi chuan ni engpo ni se uram itan kain hong rengang ti hredon nia ti in a chok ta a rama chuan pusiama thumin ron mi han ron tat on chu atak han thlen le chuan zom ava ol ai lo don mai na thang chu ka ma chon tange mai si a heti taka doctor it om hi han bel phalchi ani don ni kapa la he chen ka jong to a muni om thei si lo khovel lo chu san to in tha ka seng thlon mai mai am niang le ni lo chuti mai a be dong tura thok chuak ka ni lo kha a chan chin tlem tal po hriat bel ma hawa ban san turem ni kanu hne na thu ka tiam kapa chu ka song ka mu ma chuan ka song ze lang engma in min ti boi tu ani lo ti in ain free la sawa lan li na rama pindan arama lo luta lekha chena man ruwa la aziak tamal mala chuta athau thuta atlan choka man mona lama ale khaziak chu chuata atitla a khumi alo lu chuya khumi chuan uram chu omai mo ka ti a alo chole man to ka ti ani lo anga om nok nuai chu ti pa in chuata lekha chu tla chu achar pa chu han bi thuaka enge omjia ti in thuchung ti in a chiar sui ta a chuti la chuan rama alo lut le a rama chuan ka tui do lai ka lo thei hila aliam man thil lom le ti chungin ron luta khumi chu in thiam lo mel takin ngoi ringin a handing mara ale kha ken chu do kana ada a rama chuan ka le kha je ka lo tla ni mo ka film khur lo le ka thuruk min hriat sakta ni kha ma se a poilo min hriat pui hi thazok mai the ni ati thuai ya khumi chuan uram ipai lo jong rang ani mo ala damem ni nu le pai nei to lo mo ko lo ti a rama chuan ala dam be sein ka song ani hi ati a khumi chuan inga tinge ka laka ijep kher pui thina che ka nei mai the sin alo ti vata rama chuan kapa hi a ming pok hra chuang lova a thi le dam pok hra bok si lova a ruka ka chon mai lo chuan min wi ti sat hlawani ati a khumi chuan izong na sa to vie wang mo rama chuan ai zol kom thil tang khan ka thi ang chuan kala zong ngat chu ni chu ti chung chuan a chan chin tlem tal pok na shet bel chuang map lo piang lo zong ang hlau ka ni a han ti a khumi chuan ai zola hian em ni izon ber a han ti a rama chuan ama kha ai zol mi ni a in sei wangin ai zola hin ka zong deuh bera tun hnai deuh khan lung le ya ka thian pa in solama amit alen ran ve a ichiar kha ale kha tur ani nge kha han ti a khumi chuan izong na sa hle to ani tak chu a zon pui che rem ti alo ti thua ya rama chuan min pui thei chu ka lom ko pang ama ero chu midang lakha chuan je pri la ka duwa han ti a khumi chuan ni je patrol chuan tu dang ma ka hril lawang chu urama chu million tak fapa ilo ni reng mai o mange a han ti fiam thu a rama chuan mai maya kapa mu hi chak em mai la zon chu man la lo tak pa ka lo neyanga ka ra theina bel cha tu mai an diang ti ka hlau ru dewa sin han ti vele thunga khumi chuan fapa heti ang nei tu chu pana mai ani ka ring lo ka mu chak to ngot mai a lo ti thua ya rama chuan ti elvel lo la ati a khumi chuan ka ti el o zong lo urama chu ka rel ru i tak si lo va ati rama chuan ka hriat lo tu ring ka rel ru she bi kem ni lo ti vele a khumi chuan hrenang i thun nung min khan han tla lom ati a rama chuan khumi chu ti zong chuan boi lo ngai ka pa ka chon
ma hi chuan min lo thiam ram te khai kapa mu hi ka ta na poi mu ema chumi ti bahla thei thila chuan ken ham boi ri dawila ka du mai chawani chutu lo se ilaka hi in chuang thei ka ni hlei nem ati a khumi chuan chu zong kha thiam e ani le ipa chu i zong lun phot meng o a chan chin chiang zokin min na hril don nia ti a rama chuan ni e hun rem chang a chip chir zokin kala hril don chania ati lai chuan pisuaki chu ala uluta khumi heta engei ti han ti a khumi chuan kathil hre thiam lo urama ka so toka a han ti a pisuaki chuan ipa poina hre tho lo me nga tinge so mai lo ati a khumi chuan kapana mi kam ka hrelawang ani hre chi po ani lo fe lo ti thua ya pisuaki chuan oi lo tur ni chu local te mi fu pui dok te khai ati a khumi chuan ole ti in khumi chuan ani chu si chuaka a chopa in rama chu ron le khoya vasi khum saka rama ain da fela a chuak ve le ta a chan thum na lan khat na thut na pin dana rama le khumi anoin bia a rama chuan jin chuak mai thei tura in pe in ding chungin thing puya ina khumi uram lungle chuan iwa cham re lovang ti ro wa fim khur leng che o ati a rama chuan kami mu du hi alo omrem chang ani chuan ni khat bak cha bangai ka ring lo alo omrem chang lo ani ro chuan vakal tak ve ka atul anga nga deuh po a thamai the ni ka wa thang rei deuh chuan i lo ha ngotang le ati a khumi chuan va in tong ram chang hla ula ipa chan chen chu lo hrange sela ka tingot mai helaya chuan kan hlo cham tho thang chu ani ti tamai si a ati a rama chuan ni e tlem tal chu hriat ngei ka ringa bultan nan tal chuan atangka emang chumo han ti a khumi chuan hun kha le chen kha i lo zong to a tuna bultan na tur be se om vi chau mai si a ki ni lang chuan ka be dong de to in ka ring a han ti a rama chuan min puin sat em awangin beidong to turin beidong to turin be se na thar ka nei pa ka lo mut mai ka lo pun harma ma che ani a han ti a khumi chuan ipa imu ma chuan kan kara atla sep tlat si a ipa imu ni hi imu hi nang a in ma in ke hian ka thlal jok o mania a han ti a rama chuan i do theina si chu i fak om mut mai athil tum hlan chhuak ka du awanga ke te lil ilaka ka hanin chuang ka han chungeng ve khang lang hi chu hi zong chilpo min chak khum hial mala i thiam thowang a han ti le a khumi chuan ka do theina in atlin lo trep reng sin uram tuna eval ho cham le chuan ban san to mayang che o ati a rama chuan khumi thlem tlak ka om lul lo sin min tung ding ram jok ta che ki tak hian tor har ka tia ka ke cha tre pani hi a i sei long te ang no hui ka wasilanga ka kal ta onge ati a khumi chuan ramano ken lai chu la a khoi ke man kalo silma yang ti in rama chuan athil ken tur lak pa in ni le in mang tha ma yang o han ti a khumi chuan uram va lo ting nge yang che o ti in rama ki wa chuan a vona rama chuan khumi kut chu lo van saka khumi an hanin ena an nui saka rama chuan thla thuta man mo takida chuakta a khumi chuan kong ka bul thang na wat zuia a thlir zui vongvonga a lo let le a dokana ano da kha la a chhu puya reilo te a lo lut le a thuthleng a thua pisuaki a lo luta pisuaki chuan man mo mel takin khumi nangma chawin emni om khoya nge rama kal to emni aran ti thuaya khumi chuan o kal to enga tan nge kanu a han ti a suaki chuan akal man lo chu of pui em ron nang manila ka du te reng nen a lo ti a khumi chuan thil thon du nem ni a lo ti vata pisuaki chuan nei lo thil dang mole a han ti a khumi chuan lau thong o de ulekin panu chu ril ru thari ron nei le ta thut pekem ni o a han ti a pisuaki chuan niang chu mole ka ron tlai le tuk chu a va pui mai ve o a han ti a khumi chuan
a thleng thui to via wanga chuana rei to mai a ro ti thua ya bisuak hi chuan a pui tak tak ani karil ru thar ron hon hi muve man se alom don te reng nen a ro ti a khu mi chuan engril ru thar nge moi sui le kanu tin han zota bisuak hi chuan a ril ru thar thinung thar ani ma ang chu voin a khang kai mu chuak thara kalo sual em zia le rama chunga torhlel om zia te ke mu chuaka rama chu lo om sela ngai dam dil hial ka du ani a han ti a khu mi chuan kanu tak mo oi kalom lutuk urama chu tu nok khana chuak chawasin iron nan man teu te reng nen a han ti a bisuak hi chuan cái một chuộc lâu chú cả lom tak ania kan chung ko phuri kan ni dan te ka din hun ka lo zo lo zia te ka suk chui chuak ka chu ba ka ram chunga ka chim om zia le ani lo do thei si zia te ka chut neu boka ngai dam dil tur le siam that tur dang ka mun nem lu tu ka office apo thil dang re ka ngai tu thei lo kan in te hi ke ma an zir la chuan wanam tla fual ni mai tur ka zir lo lu ta fang dio le win sham hun mai dil sipera ka lo chan tir reng mai alo ni chung khat nu ber ni si in nu mo phurna ka hre hau lovin ka hum ka lo lu ave a chung ko hlutna le nom na ka hlo len pha tre palo ni hi a tlai hlut ma a pathian min kai har chu ka van lom tak em atia khu mi chuan ka nu chu ilom pui om tak ani ka pa po lom mo tang a ro ti thua ya bisuak hi chuan ka om hle thei lo top mai ipa lo ho ma in te na ka zuleng lo ka nge ka leng rei palta ani chuan min ro ko don ya ti in bisuak hi chu chuaka khu mi chu thawa lim takin a rei vela khu mi chuan kan chung khotan zan thimarala limna ko eng ve tan ta tu na tang chuan kan chung ko nun voi to kha ti nun thar le omin a chor du thale anga moi takin a par chok ve thei to nge yang ka valom tak mati a chuata a hring thi a pathian hne na atong traya o lalpa lom thu ka hrila che chum le pa ya mal somna min vur to zong a in tu na kan nu pian tharna hmanga kan in chung hlim le a lui ron luan lu tir mek hi ale tam takin aro puina hlo jok thil dang min lak le sak ani po in hei kher hi chu min chen chil hei kher hi chu min chen chil rang turin nu chialul ro o ati a man mo takin purina alo lut ve le thunga purina chuan khumi nge ti khonge rama hi akal to emni ati a khumi chuan ka pai lo ho ni mo urama chuan chin dewa khana chuak to ati a purina chuan chuti chu wa sui lok ta che asin tum chu thul le mai ro se puyan nen motorin watlan lok to u ati a khumi chuan kapa ingthil nge oma chutia rama ko kir le tak angai rum ti in han zota purina chuan nakina kan la soi fi don dia wa sui phot mai te u in vanang lo palange ti in asana han ena hei nai bas chu hun don nai mai don in chei kher po ngai lo de khan kal mai ro u puya po motora lo khak tu ring ka shil kha ati a khumi chuan ani le ka kal halania kanu chu kan te na aleng thalok ani kha ti in chuak ta khumi chu nu loka bisuak hi chu lo lut ve le bisuak hi chuan ilo ho ve to ni mo rovite na ka juk leng loka moniang ka ti an lo in kal thiap ani chu voin chu hlimna thar ka chara hrin che ka chak na lu tu ka sin di mak ang reng deuh mai ke mu chuak thut maya ka sual je lo ni kho lo zia zong chu dar hlangai enang mai chiang em hi ka ma aran tar lang chu maya in siam thadu nei ka khata chumi rual chuan ka thin lung hi lo min aluang liam bok nen pathian min hmangai na lo ro pui ji hi chu han ti purina chuan awan lo om tak pathian tho zonia ama ro chu ke thu ron hon ve hi hril che ka hupur ngot mai han ti bisuak hi chuan eng thu nge ni ta thil lo om lo lam em ni han ti purina chuan kan lom tlan lo ka hlau dewa ni han ti thop sata bisuak hi chuan awamak ngai don ve han soi phot mai te ti in han tur teta purina chuan katlang fa laya thil thleng ani ma se tu na hian kan nu pa le kan chung ko pum puin nun hung thar le don ang ta khop mai han ti masate te bisuak hi chuan ani mo apa pui don ve thil ti sual lo ne tu na an chui chuak chati na em ni
chung ko in then na hial thlen chho do ni lo tor thima hawa har don vele han ti chuai raya purina chuan chu tiang lam phei chu ni em lo ve kan pom tlan thei dan na sirin thil a omang chu kan ngai thiam tlan lo phei chuan chung kwa chu kan dar mai thei boka chu wang chuan ani han sei chho ve poka hu pur ni eng po ni se do thei tak khan lo ngai thla in I thina nat view po in lo tur ram phot mai ang che ti in han ne ma sa a pisua ki chuan tuna chuan mi thar ka ni to lom thil chu ani ang takin han soila ka ngai to om lo wang ibula hian ka lo thu nge ti in pisua ki chu pasal bula chuan a chuk thu a lan ni na puren en kota rama le khumi an local meka rama chuan kapu chuan eng vai nge min ko kir te thut chu ni ang mo han ti a khumi chuan ka sei to ba kha chu gu thabik mi alo so ka pa chu lo chhuak a lom ti in purina chu lo lang hala purina chuan in vanang man lo chu wati si em in chuak man teu hle lo mo rama ti in han zo ta teu khop mai alo ti a khumi chuan an bas alo tlan man te ti lom le vanang man lo teu tak kan ni ti in khumi chu in chunga lu turin akal tang hala rama chuan na pu hne na chuan enge tulom ta kapu han ti a purina chuan rama tu na chang chuan kapa min ti tong che lungleya mi vajon boi ngai to lo ve ke ma hi ipa izon mek chu kan dia lom ati a rama chuan kapu kapa ni tak mo ati hu a purina chuan ni tak take ti in rama ko ki a chuan akut khing ni na fuana rama ka fo pai lo ni reng mai chu amak ka wati em imit meng po inu mit meng che ani lom ka hmu tir phat che khan inu min ti ra chuak zok reng ani inu ne na ka in nei thei ta lo kha poi ka ti khop mai ma se ka din hunin azir ta si lo inu kha ka reng thin sin a han ti a rama chuan ka pa ka nu poina thi don thlengin alam mangai reng che a ron sil ngei tu che in min chang nge sin ka pa I lo ni reng mai chu ke pon mak ka wati te rul em ring nge na pok ka lo shmi si lova a han ti a purina chuan ipa izong ti khumin min sil ru tang khan ka ril ru in ka fa pa ni thei om mai mangi o ti ka ngai tu a ti chuan a rukin ka chui ve ta chara voina khan ka hrachiangam ta chau ani chu wangin ania ka ron ko kir tir chuk che ni ti han ti a rama chuan alo ni reng tak chu a khumi chuan a hril chati ka lo hrami lova ma se ka hlotlin na ai alo ni ta zawk ani chu hei le chen ka zon hnuwa nang kher lo ni chu ka wa han lom tak em ati a purina chuan ke po fa pachuan om tak ka lo nei reng che awang hian ka lom tak tak ania ti te helai hru thlenga hian thuila thil om dan ka lo hrilang che ati a thutlenga chuan an kota thutleng an hunga chuan an thu du na sana siama inu te khuwa vela ka jin fa thin lai chuan lim en khuwa a son kanu nen kan chenga khopui mi ni du wangin aizol khuwa ka in chal ve mai thina ka omna tak ka sei chiang tu ngai lawa khatia inu nena kan han che sol ta ka khan in nei thuai ka ril ru ka kan in po kan che tha sau sawa tin aizol asana siamna dor hong veila ti in ka in bo sei ngal boka veivanan thir sakor ka lei nge a chuta le ka van duai siamin zan khat chu kan ina kang ta hlau maya kanu phei chu kang hnum nge a ki po kanu chan chu ka tumna lama ka in hliam nuala rei tak ka bok sop pha ta ni engma chu man hek lowi dor hon na tura ka thilla khom song ne kang fai le wa kut bengin ka omta a kanu boral nen liam ka tur bok nen khutlang in bok te min kho saka min khutlang in bok te min kho sak an tum po chu nialin leina ka bel ta zoka chu tiang hrep ka din hmun ani ta ka wangin in nei lam chu soi thu a cheng talawani ka lo that chho le hun hnuwa chuan chu tia leina bela kho sak ngut mai chu thain ka hrelo aizola ka pem ruta mi la mer hret lo ho singa ka chen ta ka chuan kan veng lama min ko thin na sena ti chu puji zel du lovin ka ming dik tak rina ti hi ka puta zoka aizola po veng sang ka pem lor or ka pem lor chen wangin lim ena ko omlai chan chin min hret sak hi an om meu lo
aizola ka pem nu reivak lo awan ei thak tak mai in sarkar na chate ka mu ve hlawa ti chuan na thok sarkar na thok chungin le kha ka zir thale a chumi azara chuan ti hian nalama poken vol sang chho ve ta zel ani tin inu kha ka ril ruwa cham ringa aizola ka om nu chuan tum kha chu le kha ka thona ma se chhana ka hmuta reng lova ril rudang min put santa ni ringin ka ngoi hlen ve ta ani ati a rama chuan har satna na men no itok tak ani chumole hi ka nu chuan a hriat pui ho lo thana in voi khat ma nangma dem na thu a chak chhuak ngai lova ke point thiam lo ko chan ti rang chati hlau em so ka ni tuna thil om chia ka han hriat tak nuwa phei chuan kan chung ko chunga thil thleng hi pathian ram ruata ngai mai tur ni in ka hria vo in ni min hu pui man lava ka nu in buan min liam san ta po kha kan thatlan tur jok ani nge ka ring heta nu thar ka char ta sia ati a purina chuan nu thar ti chu adik chia pathian in inu atana abu se ani nge yang vo in chu nun thar nein alo honga ni pi hriat ji hriat thin kha ni to lova nun thar dang lam tak anei to ania tuna po ka in chhar chhuwa lom na thing pui alum me ka ni ati a pura ma chuan tlangwal rama chuan avaro pui da selve ati a thingpui kingin pisua ke lo kala hnung dewa khumin a me ne na ron zuya pisua ke chuan in lo lu don emo ka tia heta hian kan in mai don em ni a han ti a purina chuan in mayang u alo ti a khumi chuan engmaw thilom zia chu min han hril ve thoi te u a han ti a pisua ke chuan khumi hi kala hril du lova heta hrila ka khek ania rama kha lam saber ta che ati a rama chu thingpui a pe a rama chuan kanu ilo in chi bai photang miang ati a pisua ke chuan ni e ti ro ati a thingpui chu han da le ria han chi bai le a rama ka fa pai lo ni reng mai si a han ti a khumi chuan engin ti na nge ka var thiam lo ve alo ti hu a purina chuan khumi ramane hian u naw in ni lom pa fa kan ni sin na han ti a khumi chuan tak mo urama pa chu nang ma hi alo ni mo wi ki song ti a atlu do na purina chuan lo von man lova purina chuan thi dang tamai a thi san zo ve lo niang in chungai lu pu yang u ti thuai a afanu chu apom kang no la in chunga chuan lu turin ain zui ta hloma chanlina lan khatna chauka a pisuakin jing thingpui alo siama raman rong abola pisuaki chuan khumi chu alo thu pe nange nisan khan janria ei lovin amuta dai mai khania a pe sam lo zui ta em ni le thingpui hi a in du ang chumo khawapete ang ti in thingpui no khat king in a chuaka in hru na puana mai hrumol mol chungin purina alo lu ta rama kapa thingpui kan thitang cheo ati a purina chuan han thita che ti in rama chuan apa thingpui tur chu a thlia man mo takin pisuaki lo tlan lu ta pisuaki chuan oi ka rei khumi tlan bo dai mai ti in phok takin aron soi tamaya purina chuan atlan bo a alo ti ve hu a pisuaki chuan hei lekha toite na chi a han chiar ma te ti in a lekha ken chu purina ap han pe a purina chuan engti ziang nge nip tumai de ti pa in lekha chu han la han chiara ka chungte min lo thiam ula hun engem boti chung chu ka thian te na ka va in thiar flim lok te ang min ngai tu aswang chu khumi ti in aw makte ngot ve a chan engma soisi lova in bia ron masak po lova ru ka rala tlan chu atul te mai chu enge sia le ti in purina chuan zona han siama pisua ki chuan a chan om beng reng ka hrelo kan tim tlang viau don mo ti laia he thiang bo ruak ka han tong le ri hi chu amak tak zong ani hi rama a chan om hремia jok lo mo han ti a rama chuan soi chu acha om lo hiau na a rin dan deuh chu ka nei han ti a pisua ki chu han soite alo ti vata purina chuan ni e han soite alo ti ve boka rama chuan kan soyenge khumina hian unaw kan ni ti in hratam yo lo chu nila tlangwal enin kan ena nila tlangwal in kara thil om thin chu ke ni in kara po alo om ve ta ani ber mai hetia unaw kan lo ni reng si mai
an lo ni reng mai si hi a sak ni berin ka hria ke po ka sak khop mai a ti a bisuak ke chuan avani om tak ve a ti a rama chuan ni sana a pindana ka va zu zok po khan a sa zia alo sei sin a ti a purina chuan alo ni ngei don chu chuti chu vajan chua ko kir le angai ni ber chu a ti a bisuak ke chuan khumin han ti vel dan a hian engemaw om niin ka ring deuh thin renga heti taka alak na dan a hian ka rin ruk aya thukin in kara lo om ani nge yang lo ti farta rama rama chuan a ka hrelo le ke phei chuan ka pa ka zon min ti balang ti ka hlaba wangin ka in veng ang reng viawa kan ril ru chu in po viau ma sala in ngai zong te wood point kan omlem lo lo ti a piso ke chuan ai nga po chu lo omula thil poi lu tuk ani hlem nei male ti ro rama pa thil om dan tik tak in hria ta hun ani ber hi mo han ti a purina chuan ni e chu a chin fel na tur chu ani mai ome rama khumi nen hian unaw chu ini te me mai ma se piam mun da thisan in zom de nei in ni hau lawania a han ti a pisuak hi chuan ani na taka chuan mi hrang hlo in ni zok male ti a rama chuan makti tak mai chu ti mo awamak ve a han ti a purina chuan khumi hi a sentet laia anu le pa in an thi san kan fanu atana kan lak ani a chi le kuang nama chuan in le china kan nei mi alo ti a pisuak hi po in chu wangin unaw in ngai zong ang ema in da in thiam lo tur ani lo fang in du tana in nei du ani phot chuan in unaw na hi chu adal tu ting lo fang alo ti a rama chuan chu ti ni chuan ril ruan dum huai lom ni zan lam kha chuan ke po kai ngai tu boi ru viau wasin alo ti a purina chuan eng po ni se khumi chu jong chuakila a chin chuka thil om zia hril fiin hroi ho potila thang a thian tu ber nge a pan dak ang hrelowa kan zot lor vak mai niang chu a ti a pisuak hi chuan a kal ta lowang kan sem daranga kan hmu mai ang thil hi amak te e a hriat kan hlau em kan hril du ngai lo kha atana thulo omani ringin hril thlan kan khak le tha viau loi si a han ti a purina chuan khai in siamila izong thuai teng u in thil ti dak lo lai po kha kal san ri mai te u kan be sei lo tak thil po a thleng the ni hi lokal ro han ti a purina chu a chuaka midang nan ji chuak ve le ta a lan ni na purina te nu pa anon zui lu ta pisuak hi chuan beidong tak pisuak hi chu beidong takin ru hlenga a thu noka khoya chuan khumi chu om takang mo o kan zon ni len thak po kan hmu zo ho lo mai chu ka ba beidong tak em nimin loka kan timna khan voina lungai na hi ron thlen ani ta khile le kha aji kan khan a thian tu bermo apan mai ka lo ringa sin mole ma se atu ma la in an mu an bok si lo tin ngem kan ti ta kang le khutlang kan pun to mai lo mo han ti a purina chuan mol pho zau lo fati dan om se a thaber mai chu ni a ngam tla zot tlem zong han pun le rila han zong rule de photila thasok mai o mange han ti a pisuak hi chuan zanin khothim tur tuka khu phur hi ala om lo ve khumi kan hmu zo lo chuan zana reidon e mai o kan hlim lai ni eng kha lungoi na okin alem thim zo ta ni hi lung avati jing tak em ti in a indom kuna purina chuan chuti takin i be ti dong te mai su khai okin nielem hlan ngai lo nia khumi chu dam takin kan la mule em ang ram hi lo thleng ve pot sela haro kan rel ho don nia han ti dapa pisuak hi chuan nungdamin kan mule lo fang ti te hi nia ka hlau tak ni beidon na hi zong kong a thim em a chin mole han ti a kong khar ki ka lo ri a chu tunge lo leng don nang han chon te khai ti in an pa chu a han trila purina chuan adin na huna tangin lo lu draw han ti a kong khar ain hunga rama lo lu ta khumin ron zui lu ta ramania i hi khuminen han thuaya pisuak hi chuan khumi a o kalom lutuk khumi ka boite ti in khumi chu pan rok ka apom chu ka ngai tu sia chu hi khonge iom de le ka song na sal tuk che sin han ti thuaya
rama chuan vanei thil thua ka watong not ani ber mai e ka hmu tir phei chu a thiam ka tia ka hlau thawng man ni o ati a pisuak ke chuan ka mang iti an sia mai chu a I thian te song song kan zot kim veka tu mani mel musi lo nungdama hmu le lo mat mai che hi sin ka hlau to ani alo ti a khumi chuan ka thian te ka pan ngam le si lova ka cho ei lo ril tram box si ne ka lo chaw dewa ka chol na ka lo mu hil zui ta hlap maya uraman min ron hmut ta hlaw ani hi ati a purina chuan chu thil om da ni hril to nem ni han ti a rama chuan ka hret ve chin chu in hril to e ati a khumi chuan ka pa in ti tak takem ni min bum lu nan in phua chop mai ni lo mo a han tiang he ho a purina chuan phua chop a song lo ve tun ma khan I hret lo zok a tha a kan ngai wangin kan hril ngai lo che a tuna ero chuan in hril lo theidin hmuna kan lo ding ta ani hi tuna lo thei lo na in kan sei chuak ta mai chau ani han ti a pisua ki chuan ni e tuna zong I hriat a tul ta miaw ani hi tiro u thuila ipa chuan a bul tangin kim chang takin han sei te se han ti a an thu ta hloma purina chuan ngun deuin lo ngai thla la longai thla ula kan soeng ye ka soi to ang khan I chung changa thil om dan dik tak hi I hriat kher tul kan ti lem lo wangin hril tumna che kan nei ngai lova ma se heti kan ni tak si a chuan in hril a tha jok don ni in lang ta ani I hriat ma sak ta na ka du ero chu tuna I thil hriat tur hian kan chung kwa a idin hmun hlutna ati kiam don hau lova in kil toi pha na ni mang tur ani hek lo tun ma a kan hril du ngai lo che tuna taka kan sei chua du na chan po ramanen a in har sa ta chin fel pui cheu kan be sei wang chop ani a ingaya saltang ini na ta chua che kan du awang liao ni ti hredon nia ti in a ho o han thian le te a hei inu nen hian kan hanin nia fa kan nei thei ta lok lafa phailama na thoka kan juk zok laya doctor thiam kan ron in doctor thiam te po kan rona ani zara chuan kan nu pengkar fanei thei chi kan ni lo ti kan hmu chuaka chumi nu loka chuan kan thopui mani puri lama mizo nu pa chu motor che sual an borala an fasen te chuan thi san ta hlok maya chu no se khoi thak tak mai en kol na chu kan ko wa ai ngat lo thei ta lova naw kan lo ot ve bok nen kan fa tan kan lata ani heta aizola kan lo chuan chhuale nuwa po kan then ong khoweng te chuan kan fa tak taka min ngai sak zela mi an nom pui em hlomani chu kan fanu chu nang ma hi ni a ramanen hian kan fa te ni ma ula ti sena in zomna reng nei lova in nei lova chu wangin in kara eng po lom se in thiam lo na tur om lo a han ti a pisua ki chuan I chan chin chu rin harsa ti deuh ani phei chuan le kha pui mo zong po kan la kol traveka ila endonia han ti a khumi chuan in soi chu ka ring tok ke ka ril ru adam ta song mai ati a pisua ki chuan I ril ru ti nat kan hlau awangin I chan chin hi kan hril du ngai lo che a tuna ero chuan I ril ru ati nom be sein kan hril ta mai che ani chu ati a khumi chuan chanchin lungoi thlak tak zong ani nge mai ma se tuna hi chuan katana aya thulong om thei chong la fang ka sa na le ril ru khana song po lom na chang zo ta vek mai uramane na kan kara dal tu kian ta ka wang chau po ni lovin chuti taka no sen van doi le chan hai in fan huang taka melo en kol seilan awang tak po hian kalom tak mewani hanti a rama chuan amak mange o van doi na in min khat khom lo se tu na kan tim na chan ho hi kan chan don chu ani om si a hanti a purina chuan van doi na khodur hian mal som ro puya pai chok reng ania hanti a khumi chuan kamu mang hi alo nianga ka thang har hlok mayang ti ka va hlau em hanti a rama chuan kan mang chia atopa limna khowar engmoya kan thang har ani jok hi tite kanu le pa hi an chaw to om si a thingpui an chak to ngotang nui chungin mo thar che zar hunania hanti a khumi chuan nui chung bukin in bung bel dana po kala samu mal theinem min va ko mu ta che helam hi am ni chauka om na kha hanti a athawa chauka om lo na lam hoi ta ha a rama chuan rama chu a tho ve a khumi ba na kaya helam zo khi mo le lokal ro ka wa shuai ta khang che ti in him takin an kai chok ta a
pisuak ki chuan awa hlim om le cm tuna zong kan lawm kim ta a oi ke zong lawm awanga tra hom ani kan nap ni ti a purina chuan idu tokin trapro khai kalau ko ang che ti in pisuak ki chu a pasal mal chunga chuan a boka a pasalin lo ko a trap ta lop lopa atop ta